virus ret ngai lo maktak main mihring zongnga ti hlum zo vek hnu chuan Philip Miller chu dam chuak om chun le khovela mihring om chun alo ni ta a Philip chu ama chawin kum khat chuang zet America chuan alo om to a state rang kalin announcement rang siamin mihring ladam anom le om lo azong vel thin akal kwalna chuan museum atangin lemziak le thilhlu chi rang aro chuak bok thin mihring danga hmu tak lawa chuan an khua tu sana chuan let le tumta akal pa chuan a top nan ti in billboard a hmua pianga chuan life in Tucson ti chu aziak ta zela Tucson khua thlen hnu chuan a apartment tong ve taka chuan kalin amamo tur thil chi rang chu ala khoma an khua a veng changkang jok lam chu panin chu hmuna in lian ber chu a in ta na thlangta a ni engemaw zat chung chu a in cheivel nan chuan hmangta a in cheinan chuan museum atanga lemziak a ruk chuate White House atanga carpet a rukte dinosaurs rote Academy Awards tele thilhlu chi rang a ruk khom te chu a hmangta Philip chu zantin pathian he na tong trai thina meichian om miau lo wangin ama in sprinting yauzin ema wangpo chuan pathian he na ngai dama deal bok thina a thi ma in meiche pakatal mutir turin pathian he na deal bok thina ni van nei thlak takin kar la khal chua thei chu a mu vele lau zela ei tur zor na hmuna te chuan akikor te nen chau chuan akala dar thalang chu silaya kap che indoor chunga chuan alut vel kher thin kum khat chung lekin Philip chuan anun phung chu hlawin maksak tak takin a khosa thina virus len ma a thil ti oma moi po ni lo chi rang entirnan do chunga bungro in jam fel tak ti dar chuai te puitling film chi rang in lama hon te chu ti in anung ho hlea a hun ol chu racquetball khelna na mang thina lems le aquarium te chu bowling pin a mang thina kar te chu a in sut kan tir hlua thin bok chu tianga maksak tak taka boina chi rang a siam chuan a khor na le mal tak nia in thiat na te chu a hnem thin ani chutia thakhat vela om hnu chuan Philip chu alo chaw to a birthday alo thlen phei chuan malzual hle in ein thria virus len ma huna ho mai maya alo ngai thin thil te chu angai thar hle a anu le anun man thin dan te mihring hrim te chu angai thar em a sin chu thlanga liam hnu a aronin thlaka Philip chena in lian le zau tak chu alo langa bolho paina mun lian tak ang mai in alo nok em a ei tur kor le plastic bomb chi rang apai khom te chu alo om teuh maya Philip chuan in ti faivel chu om zia nei to lowanga ya ama po chu rei taka in bual to lova ramsa ang mai in a khosa vel ani a plastic pai te chuan a toilet chu a hno vek to awangin in thirna po nei to lowa Philip chuan signboard pakhata chuan kwa siamin ain kota swimming pool chu toilet a hmang taringota naupang swimming pool zoka chuan margarita chu leilutin ama chu a in chia straw chuan a in pa ngal boka nikhat chu bar vakalin bol rang a chuan milema vaziak ta an hmingte pho in thian tak ang mai chuan a bia a ti pui vela mal taka a om lo na ti ani zan khat chu bol pakhat Gary tia hminga phua chu kengin thomhnu dor a chuan a kalpuya mei chelem pakhat chu awa chhai vela milem ban chu aron bunga Philip chu a zole tavek maya tlanga chuan kalin mani in ti hlum chu atumta a bol thian te chu mangtha in a thi hnu puwa a hriat rang tur thu chu a hril vela kara chuan lutin tlanga lung lian tak chu suta in ti hlum tum chuan chak takin atlanta atlan lai chuan rale lama mei khu chu wa muthutin lung asutma chi chuan kar chu ati ding thei hrama Philip chuan a thil mu chu mak ti takin awapan ta ngala mun pakhata chuan mihring sul hnu awa muta thil pakhat Philip na mu chak em chu muta tu emo chuan a bra suk fai chu ni sa alo phoro meka Philip chuan awa hnima alom awang chuan ni kho hrelowin atluta topa aron har chhuale chuan meiche pakhat chelo deuh mai hian Philip chu alo buai pui meka Philip chuan nuama ti hlea a fodon lai tak chuan aron har thuta amu mang lekalo nia ataka lo buai pui tu chu amu mangami ai chuan alo mel chejoka CRPT in alo boy som meka Philip aron har chuan an panhi chuan anin namson ngala hun rei tak mihring muto lo ve an ni awang chuan an hlau thong ve a Philip chuan amu mangkha tak emoti in meiche chelo zo komna chu azota mase chu nu chuan Philip underpen hu vek chu buai pui masa turin alo hrila ni kho hrelawa a om lai khan alo in zun khum chu ni in Philip chuan a in zun khum lo thu le
swimming pool a chen wang ti in do ta soya chutia uar taka a in soi fia vel chuan chunu chu ti hlavin silai ron phur tamaya Philipa chu tinin kalsan turin a hrila Philipa po chuan a in zun khum thu chu apom vele tange nge a an pahnia anin ben dai nu chuan in hmel fiat tirna nein chunu chu curly alonia virus len ma chuan analysis ani thina midang an thi zo vek nu chuan Philipa ang thovin America a chuan alo vak kwal vel thina chuta chuan Philipa zia a life in 2 ti chu alo mu a midang dam an lo mem ti fiatumin alo kal hi alo ni a Philipa chuan mei chi mu kha chak viau ma se curly a mu chu alom vak chuang lova achan chu curly chuan a grammar man dik lo te alo soi sela a fiam thu tho la a hriat thiam pui box si lova a thil soi tam tak chu Philipa chuan tangkai lo ati hle boka anin kom zon hu chuan ei tur zorna dor lampan chuan kar chuan an khal chuak le ta an kalkonga chuan Philipa stop sign a adin lo wang chuan curly chuan alo soi sel le meka Philipa chuan tu ma anom ve chuang le ne ma ti po chuan curly chuan dan te chu an zom vek tur ani thu le an zom lovani chuan ram sang mai an ni tur thu in alo tang ve tlata Philipa chuan curly ti lom nan chuan stop sign dot le a chuan dingin kong cross anom le omlo chu enin dinglam le velam chu a en kual vela doran thlen nu po chuan curly chu ala phun top thei chuang lova achan chu Philipa chuan rual ban lote motor park na tur bi ka chuan motor apak wangani chuminia avoi nga na atan chuan anin hnial le ta Philipa chuan angai ruat na rual ban lo chuan motor park na tur dang ala nei tho ti in alo hnial le ta ma se curly chuan hun danga park turin atilui tlata Philipa thinrim chuan car chu dor chunga chuan a khal lut tamaka chumi zoa chuan Philipa chena hmuna chuan an vakal le ta Philipa nun dan le a in top dan chu makati em ema swimming pool pahni anaya pakhat chu a ek in ania pakhat le chu bolho hlir in a khat bok curly chuan lemziak le thil hlu chi hrang hrang a hmu chuan ruk ruwa a pu boka Philipa chuan anei tu anom to chuang hleinem ti in alo hnial ve boka a in an en kual zo chuan Philipa chuan curly chu a omna ngai led le turin a tia atuk zinga chuan curlin a in alo ti fai sak thoma chuan Philipa chu a ron hara curly chuan Philipa chu in ti fai na le huan siam nam han ruwa dora tanga la khom turin alo hrila mihring nun phung pa ngaya nun an ngai thu alo hril boka zana chuan Philipa chu a bol thian te bula chuan vakalin curly chu ni khat chau la hrema se anin zia thu te ava hril hloma atuk zinga chuan curly chu a then oma chuan a ron in sona Philipa chu man mo taka chuakin kalbo turin angena ma se curly chu angai te bokin alu lulin akalbo du lo le a Philipa chu sarwaka a omlai mu hlawa puwa Philipa chuan a hlau zia ti lannan a ke kor chu a phut thlave ngal boka curly chuan an pahnih chuan thanbik an nia angaya khovela chuan an pahnia in thlapung le tura thanbik an nia angaya Philipa chuan khovela ama chau chu hmeichhia ompo ni se amut pui du lo tur thu in alo changa next scene a chuan Philipa chu swimming pool toilet a chuan aloin thiar meka curly chu localin an ina chuan tui hotir le dan tur ngai tu turin a ron tia tui an nei chuan tomato le thlai dang te po an chin thei tur thu a ron soya Philipa chuan alo du lova curly chuan tui lak dana zon du theinan tomato thar fresh tak chu ai khum vela ma se Philipa chuan adu thei chuang lova khuwa lo thim chuan Philipa chu curly huana chuan a rukin a valuta curly thlai te chu ava ei zo sak ta veka atuka chuan curly chu Philipa ina chuan alo kala Philipa tomato ei bang la kai luai chu a ron chua chala Philipa chuan a thlai ei tu chu ama ani lo thuin alo chang ve tanga curly chuan a ina tuilak lu atumna lama ake atina a Philipa na tranpui du box silo wangin mihring nun phung pa ngai anga nun chu atum buai du tabik lova pona chuan Philipa ti dan ang deuh chuan toilet tur lo siam meka curly chuan an pahnih chawa thanbik ni lovin pathian ten an pahnih chau chuan an theihil to anga angai le a an in moi le ro pui tak taka chuan toilet tak ngial po an siam theilo lain khovela mihring thapung le tu ni chu thil theya angai to lo ani Philipa chuan curly thila eng zong chawa thlir thinin chutia ngai dan lung chiat thlak tak anei taka chuan a khongai hle a an khua water tank lian taka chuan kalin curly huana chuan tui chu alak sakta a curly chuan Philipa na tranpui awang chuan lom thu soinan cho ya som ta a Philipa chuan chutui hnai ei lo na rei to hle a cho chu tui ati hle a an ei pa chuan an ti ti a sex chung chang chuan soi chuak le ta Philipa chuan tuna chuan curly chu mutpui a in pe to thu a soya
mase Curly chuan alo dana wang chuan mak ati hle a Curly chuan in nei hma a sex man chu alo du lova Philip chuan a fiam thu emoti in alo nuya mase Curly chu alo thutak em a Philip chuan tur lo ati em a mase Curly lom nan chuan in nei puya som ta a atopa chuan atu ka in nei chu an tum ta a sin dot le a chuan Curly le Philip chu biak ina mo thuam nen nal taka in chain an lo ding du na Philip chuan tur lo ti hle ma se engkim chu ati ve zela in nei thu tia man cham zo chuan biak in atang chuan an chuak ta a maktak mein mi puyan lo oma lompuina thu te chu an lo hrila Philip chuan thutluk na dik lo tak asiam ni in a in thria a au tawak maya akhuma chuan a ron har chuak hlola amu mangle ka lo nia arum tuk ver tang chuan khovel chu apa ngai ni empty chian nan ava en hiala Curly chu Philipa ina chuan ei turnen lokalin America ram president chu vote manga thlan angai thu ron soya tangkai violo ma se Philipa chu ama le ama in vote in president a chuan a in thangking hala alom nan Curly ei tur loken chu an ei dun ta atuk zinga chuan Curly chuan an in nei na tur in buat sein a in chei moi hna le cake siamte alo ti a Philipa chu an in nei zungbun tur la tur ani lain a bol thian te nen chuan party an lo neya parking lot a chuan thil chi hrang hrang alo hal vela amilem bial nu te kha va hmu in a hmangai ber ani reng tur thu te ava hrila tlailama chuan an in nei na tur biakin chu avakala Curly chuan mo kor ha in recorder te nen nasa taka in buat sai ti hriat tak chuan alo hmuaka an in nei thu tiam te an cham zo hnu chuan zungbun in bun tir hun chu alo thleng ta Philipa chuan zungbuna lami alo ti Curly na hriat chuan a thinrim ta em a an in nei na atan chuan ama chawa in buat saya Philipa chuan a lak thu tak velo ema wang chuan Curly chuan in nei chu ti topin biakin atang chuan a chuak ta deya Philipa chu Curly ina chuan avakala nasa taka a ko po a chan theilo awang chuan kongkhar chu tubo hmanga chu chhe in a lut ta Philipa be seilo takin Curly chu alo in buat sai nasa hle a in chu moi taka alo chei mai ba ka kek moi tak an pahnih lem chuan na alo siam boka Philipa chu a in thiam lo in a in chir hle a Curly bula chuan kalin ngai damadil ta mase aril rudik tak chu vasoin Curly chu adu tak tak lo thu le ai siam te po tuya ti lo thu a hrila mase Curly atong chu alom zia thu a hril ngal boka achan chu Curly chu omlo se Philipa chu a thi to don wang ani Philipa chu an thil special tak ti pui turin Curly chu karin na phur chuak ta sin dot le a chuan Curly le Philipa chu tler zorna a chuan an lo oma Curly chuan zungbun adu zong chu a thlang ta tewa in nei thu tiam te chu tiam thale in nupa chuan an in siam ta zana chuan an muduna mase Philipa chuan alo be se angin nuama ti talova achan chu zan khua chuan Curly chu atong top theilo wang ani atuk zinga chuan Philipan in chunga racquetball a khel lai chuan Curly chu alo kala Philipa chuan a haule don emoti in alo huphur hle a mase arin lo takin Curly chuan a ron khel pui ve ta zoka nileng chuan Philipa thil lo ti thin mak tak tak te chu ti dunin hunhlimom takan hmang duna fire pool kor te chu siamin anin hal vela bulldozer chuan beer cans te chu an chil chhia Philipa bial nu hlui milempo kha an va hmuwa Curly chuan a ti pui hnu in a pasal alo ngai zona wang chuan a soisa ta hrepa a voi khatna atan Philipa chuan Curly anei chu thil thatak ani in a hria tuma om ve to lo ma se anun chu a hreom lo pha nge in a ring ve ta motora in lam an pan mek lai chuan kongpenga chuan motor an suta thut maya makti takin Philipa chu kar lampan chuan avakala kar atang chuan hmeichhe chelo tak mai hi aron chuaka anu puinen hlim taka om an tum mek lai chuan hmeichhe chelo tak a hmuwa wang chuan nupui alo nei chu a in chhir ta em a